CEM movie recap channel kher tu zong zong te in zawain chibai levek ule kan video te milo thir sak thina wangin in chunga lom thu kan soye ole tun tuma kan thir ho tur atana kan ron chop chua chu kumsang ni som pare da anti chua American horror thriller film a ming soul to keep ani don ani ole kan soi tak tak mai kan soi vo thin ka channel milo khir saka la subscribe ho ten khongai takin subscribe button kha milo me sakin notification bell kha lo on la video kan ti chu apiangin iron first theidon zia tina ani ole tuna ilo thir hawang u mei chepa ni chu lau nei ti hriat takin thomhna dana bom chunga chuan an bi ruwa mei chepa kan jok chuan min chua san to in ka hria antia a sei zo chia ti chuan pon lama tang chuan thomra thak em mai an hrita chumi rual chi chuan atuamani chuan kongka aron hong deuh thuai mai lekhabu pakhata chuan indo pui pahni na hun laya ram huai ming belzebub a chanchin le mi aman dan tele mi pui a hne theidan chanchin hi a injiaka kar top aloni chuan thian zaho chu chalmang turin an khua atanga hlave tok taka chuan an kala jos le erin chu unaw ni in phir ani nge nge an unaw chuan a thian te chu apu da ina hruai an tuma jos chuan abial nu tara bengong chi hruai ve in anin kara melma an sang lo te po aniang a hlim po an hlim dun hle thin mai chuin chu lian hlema sela a chunga thil om zong zong atam jok chu mu tlak thareng reng alo omang to lova jos chuan apu thi nuwa chu ina chuan tuma an khosak to ngai lo thule kumsom nuwa chu ina akal le masak berna ani thu te chu ashwila kotwal zol pula tui khwa chu ko mu in apu chu tui atlak lum thule ataksa an mu zolo thu te chu afril boka in chunga chuan lutin in chung bungrua te chu an han en kwal vel so te lai chuan Freddy chuan a camera chuan video te chu an la kwal vela jos chuan internet le phone signal in chunga a omlo thu chu alo rel chu ti lai tak chuan Kimberly chu hlau thong takin aron rak chul mai a thian te chuan cupboard ama a che thu an ron rel a thil hlau chu an en fia zui ngal vat an thian pa Freddy alo ni in a thian te alo ti thai kwal vel hi alo ni ya Brandon chuan Jos apnena chuan engwanga basement kongkhar chu in kaltat nge ani ti chu an zoda Jos chuan no pangte an ni lain erin chu atanga chu ta tang chuan kal thailo turin apu khan ada ani thu chu an thil bok zana lo ni chuan chu thian zaho chuan hunhlim om tak mangin an nui tang za a Jos ero chu apu thita ngai to chungin tui khwa bula chuan ading abial nu tara chulo kalin Jos chuan apu in a hnena soidu nei tlata a hriat thu le an puina amamo thu te chu a hril bok in chung lama ve thung chuan vanram tlafual chena light chuan chirin Kimberly chu a in tur bier la turin kitchen lama chuan akala ma se chu ti lai tak chuan no pang zatak mai nui ri chu ashweta chu da rap thak le tri bai om thei ang perin ala zai zui le tangala chu thil chu en chiang tura kalin chu ta le basement kong kabula mei chano pang thu chu muta athil mu hlau chuan an rak chiam maya chumi zan vek chuan party na hun lim om tak na yin am takin an hun chu an manglom erin le Grace kha an no pan lai khan thian in komi tak an nia erin ruma alu chuan an no pan lai hun a hre chuak wai mai erin khan Grace nena khan Brandon nen anin mil lo thu le kalsan tur hrilin Grace chuan a omdan ang anga adu thu alo hrila chutia a hun kal to te ngai to a om lai chuan thom danglam tak ki a hria chuta hlim thla mak em mai hi alam muzui chuti lai ve thung chuan washroom lama tara chu a identify nunga parda phena chuan om tata hriat na nayin
parda chu an keu thut ma se engma a omlo chuti lai chuan Jos chu aron kala tara chuan he in hi aral muang lo ti shrilin Jos chuan lau thon tur engma a omlo thu chuan lo changin chu vela in chunga lai chu aron thim ta thuap chuti rual chi chuan erin o an fresui bok alampan chuan an tlan phei ngalwat erin chu basement bula chuan alo lading alan dana chuan a hlau thon melin amang an mel hle mai rang takin basement lama chuan Jos chu kalin light te chu athalo lai en fi atuma kongka an hong chia chu le lim tha akianga chuan lo langin hilrim chatak hi aron leng bok in noile zola chuan Jos a chu kha suda thil dik lo thleng a om ti a hria inga ma ngai lo chuan light chu a on le tamai bok suta mun pakhat hi a mu chuak rol mai chulai huna kal tur chuan a thian te chu an ko zui boka chutia a thian te an lo kala a chung an lo chuan a chung chu sa kholam thil ti na na man ni nge in an hria an thil mu chuan a ti phu chiang hle mai Grace chuan abula le khabu om chula in eng thil nge ani ti po a hre chiang hle chumi nuwa in chung lama chuan chhole in le khabu chanchin chu Grace chuan a sei zui nga la heng le khabu chunga spell ta hi shemhun lal pasari jinga pakhat belzebula ramhuai kaunan man thei ani thu shrila seizom zelin an how to ber kauna tur spell dang a om thu le ani ero chu somlo chuan kong khar tat angbain dai an paltang theilo thu an hrin le a suta chu thilan shia chu an nui azata hle mai chu thil chu ti china le khabu in zia kanga han ti chin chu an chak ta tlat maya Kimberly chuan ti chin lo le pui thu na thu le hla aza thu a lo soi atopa chuan a thian te chuan aril ru an ne shama chumi nu chuan atira an kalna ruma bok chuan an kal le an thil ti tur an ti ma chuan Freddy chuan CEM movie recap lamada turin video chu an la kwal le te te a chuta Grace chuan an hne na chuan spell chu a chiar ma sak tur thu a hrila thukwal tur hrilin chu chuan ram huai chu rin bial chunga tanga chuak tur aveng ang an tia chutia le khamu te chiara an ngoi thap lai chuan tara chuan light phejau chu mu Grace ne na chuan he thil atak takani empty le tal chu adana empty a hrila Grace chuan o theye ti na lo changa seizomin Grace chuan tharavin he khowela alu theina turmi amamo thu hrila ma se tu ma chuan kadu e ti an om hau lo erin chuan Brandon a chu an om bial na la ding turin a hrila Brandon po chu a thu ve hal mai bok Grace chuan le khamua thu in siak chu a chiara chu ti lai chuan an bati chit chu a thingal vek mai makti zet chuan an vain an dingal vek Jos chuan light te chu an ti eng le a Brandon po a thutna a chuan alo la thu ma se chu thila chuan tel adu to lo thu a soi erin chuan Grace ne na chuan Brandon a chung chang chu an zota chulai mun atanga chua tumin an thau sap sap chu vele Grace chuan thoma shezui ngal ama chu in chunga chuan le in le khamu chu a chiar chun zom le tangala a thil ti lai erin chuan alo mu chuan eng thil chiang e ti atum ti chu an zot ngal thuai bok Grace chuan chang lem lo chuan in chung lama a chho san zui ngal erin po chuan a zui ve bok an vai mai chuan chulai a chuan chuat chrin an lo lam sule dup to mai ama ero chu Grace chu a om dan adik ta tat lo ri hriat na te chuan voi thom tak nial po a hriat tir thei talova chu mai ba ka akazau pui mai te chuan engthil ma a soi pui thei ta tlat lo mai suta le ram huai amuta chu vele ama chu ram huai chuan aron man chui ngal a thian ten an mu chuan a om dan mak sak zet chu hlavin an tlan chezuya Grace chu thau thu ten kitchen lama alut ngala eitur om ang te chu an ei ngal duak mai chu ti lai chuan Freddy le topi chu alo lo ten Grace kho sak dan an mu chuan mak an ti dun kher mai
chumin nuwa Brandon akianga chuan Grace chukalin aril ru ne ngei turin an che skill chhota atopa phei chuan arung lama ashwai ta nge room chunga chuan engemote te ti tumin ribon an chep chat chhozui ma se Brandon chu amut achuak tatlat aming thei chai lo amut thuk chanta pa lo lutok mai ti chunga thingrim zet chuan room atang chuan Grace chuan achua san zuya Freddie nena chuan kalin afa in la it chhokwal vel leta Freddie chuan atop tura hrilin ma se ain thunun thei tatlat lo kham khop anti zon hu chuan Grace chu washroom a chuan akalta a chuti lai chuan Freddie chuan video in atha aloin laka ma se abei seilo thil atong Grace chuan aron beit athut mai tara chuan thil dik lo dang lam thleng ni hian a hretatlat en chiang tur chuan akal zui ngala Grace chuan Freddie chu basement lama ashwaya basement kongkharin hong tara ina mu chuan en fia tur chuan akal le chuta triangle chunga Freddie ni khoshelova lo amamu chuan rang taka in chung lama chhovin a thrin te nena chuan Freddie chunga thil thalo tak a thlen thu a hwela ranga basement lama Freddie zong turin an kal ngal amun an thlen chuan Freddie ozong alo hau lo a thrin te chuan a fiama an ngaya atuka chuan Grace le Freddie chu ram noya chuan kalin night bus an han chuang le te hria Jones kitchen a lai chuan Grace alo lut lol mai Jones pot chu mut puya chuan aron soma Jones pot chuan lo du ve mai in chuti lai chuan tara chu lo kalin an khosak dan aron mu chu Jones chu Grace taka chuan an thindim le no thilom zersil fia turin tara chu zui ngala chumin nuwa Grace chuan tara nena chuan a khosak dan vel kha afiam thu mai ani thu soin tara nena chuan ngaidam an dila Brandon po chu aron lut an thu le la a chepakaya tonga chiang man silovin Jos achunga chuan aron thinrim lemaya anin sual chu ani de ngal mai Grace chuan Brandon chu khapdain an khum chiama a chuasan zuiwele mai boka in ti thoveng turin Kimberly chu ram noilama huna mang chudi lai chuan ram huai na manthot Freddie chu ama chuan ron langin aron bei chun zom ngala a twe thom shia in a chente chuan an ron ngai ven ngal chudi lai chuan Grace chu Brandon an nuwa chuan a zong kain a beng a se thak saka Grace che dan le khosak dan an mu chuan ram huain aman tian thiam ngal mai ama Grace la chu atong maksak pui chuan ala rak chiam zui le ngala chuti lai tak chuan tara chuan Grace chu baseball bat chuan ron lap laptop ni ko khelo chuan zui ngal mak mai chuda nget thai patop chuan in chera chuan an phur betta Brandon chu kaltir tur le chuti ani lo chuan police a hriat tir tur tho le Kimberly le Freddie po an thi ani arin thu a soi chuaka erin chuan chulai mun an chua san lo tur thu le Kimberly le Freddie po an zon tur thu a soi bok tara chuan le khamu chu chiar tum thu le ram huai po chu thonlet atum thu lo soi ve boka athil sei chu enga ma ngai lo chuan Brandon chuan a chua san zui ngal mai an vai chuan Grace shwai tur chuan basement lama chuan an kal le ta a erin chuan le khabu chu an chiar ve ta tar chuan chiar mai anei thu lo soi Jos chuan chiar thale tur chuan alo ti bok an chiar zo chep ti chuan Grace chu a hrian ata aron let le ama atharau sual ampo chu aron thok le ta a thrian te chu bei thutin chulai mun atang chuan tlan chok ngalin kongka chu an khar ngala chuti lai chuan Brandon chuan chulai mun chu chuasan alo tum ve mek ma se chu theilovin kongka chu an lo dang tlat mai boksi chumin nu chuan Grace taksa chuan ram huai chuan na aron thok tran chu mai baka Brandon kaltlangin Freddie chu aman bok arwang chu Kimberly adana warehouse lama chuan anuk phei ve zelta chuti lai chuan tara chuan tobia bag rui lo omna chulain achunga drak so chuan Grace mut
reitir theina tur a om angem tin azot pa boka antum da chuan Gracie chu rei tak muthil tira amuthil chunga ako chunga lu chu no chu antum chu tiang anti theilo ani chuan ama Gracie chu ka hlum mai po poi anti lem lo ani chuti laya pon lama tanga kongka hong tura Kimberly ron out hom chu topi chuan tunge ani akhrechiang ngang mai arang takin kongka a hongwat abei seilo zok Freddy alone Freddy chuan aron bei tutin tara chu chulai mun atanga inthiar film tur chuan topi chuan a aw ri chu tara chuan ashka theitat lo jo chuan in chung lama thom chu hria in arang takin atlan let ngala topi ni khoshelwa om amu chuan Freddy chuan tara om dalam chu apan ngala chuti lai tak chuan jo chuan aron bo thutoi mai anin sual sui ngal deuh mai bok jo chuan erin nena asilai met puak fatur chuan ati mas erin chuan kana chang a shilo ngoi reng chuan en tareng mai chuti lai tak chuan tara chu kalim aron chiu hlumta Freddy chuni khelo chuan omzui ngalin arang takin topia din mun chu an en fi thoi vane thak to vin alo ladam hlau mai jo chuan in noilama ama chawa kal atum thu soilai chuan erin le tara chuan kal lo tur chuan an lo danga mase jo chuan in noi kongka chu ama nge in kal adu thu erin chu a hril chuta jo chuan in noilama achuk vele an pani chuan biru turin a hril bok in noilama achuk nu chuan tara chuan kongkha te chu an kha de unghal sok soka chumi nu chuan an pani chuan thomna da khomna chunga chuan an biru zui ngala jo chuan Gracie chu silai chuan an kap deuh thor mai silai mu chuan afu ozong lo Gracie chuan a beile tutin aman zui ngala erin chuan na ti wanga teri a hria chuan taran nena jospo afamta anti deuh sap Grace chu ron tho chuakin a thian te chu aron zong ngal tobi po aron har chuak vele to Grace chu ron bei tutin Grace chuan a pial ran lama alo thon len ngal mak chuda thomna dana lam chu panin kong khar chu a vai film po hon deuh thuai maya erin chuan ka atum ta hau lo taran nena chuan ka ti pal ti pa chuan a chu san chui ngal mak bok Grace chuan erin nena chuan a thil ti chu mangai na wang ani thu a hrila Grace chuan tara thara chu ne tumi lo bei ve mek bok chuti lai chuan erin chuan top tur a hrilin an lama mo tur thu a hrila chumi nu chuan erin chu basement lama chuan kalin jo sa silai chunga amu chu a phorta veka chuti lai chuan Gracie chu lo kalin har san a CEM mo buaina a thlen ani chuan a thi tur thu chu a hrila Grace kaltlang chuan ram hoi chuan engwanga Grace chu du nge ani ti angai to ngaim ti erin chu anzota erin chuan tara ko chunga lu turin an hril mase athu sei chu alo ngai thadu haulo Freddy nena chuan ruang zong zong chu lakhoma triangle chuan da turin an tuya chuta Freddy chuan erin chu le khabu chiar tur chuan an tile achan po an thian thi to te chu kai thole adu wang alo ni mase erin chuan alo du haulo mai Grace chu an that ani lo chuan chulaya chuan an tan dang tur thu hrila ram hoi chuan a chiar ani lo chuan tara an thi tur thu le athu soi anga awmani chuan chulai mun atanga himdam taka a chua tur thu a hrila erin chuan an thu soi chu enga ma ngai lo chuan chulai mun atang chuan atlan chuak zui ngal Grace chuan zui ngalen Freddy po chu akal ve bok chun chu remchang ala in chulai mun atang chuan atlan chuak ve boka chumi nu chuan Grace chuan tara chu phakim erin mit mu chu kom chu sakin athan ter mai chuti lai chuan Freddy chuan tara chu alo zong ve mek chuta huan lu na bula chuan awa muta a tara chu in pefatin Freddy chuan atharau chu lak sakatum ve tabok mase Grace chuan lo dangin chu vele tara chuan le khabu doi thil ang champual chuan chamzui ngala Grace chuan athil ti chuan omzia anai lo thu le triangle awm lo thu chu alo soi ve mek bok
chuta tara chuan anom dan chu triangle ani thu a soirual chuan an pahnih om dan chu aron dik talo tlat mai rang takin tara chuan gas cylinder le lighter chu la a chu phul chu hal zuin mei kang phak chuan triangle chu siam zui ngala chuda Grace le Freddy ko chunga mi churan chuakin a thian te po chuan hriat na nei le in tara chuan a thian te ne na chuan erin chu a thi thu a soi chuan chulai muna chun erin chu an phum zui boka huan lu na doi manga an hung tat po chu le khabu bang chuan an ti to pa chulai mun atanga an chua lai chuan Grace pum chu aron nata a ko chung a chuan ram huai hi alo lapai alo nia ti chuan movie chu alo top ta ani mei chapakhat isung ukil ni bok chuan apa diklo taka puna thu buai chinfel tumin ma alameka apa chumi pat mei chian na konga nau pangpong sole tha thu buai ormek tu ani isung chuan just ne na chuan thil thlen lai mutu ani awangin abei puipa chuan thudik lo asoi thu a hrila ahun kal to chu courtroom a omte hne na chuan ti hian asoi ta a mei chano pangkumruk mi le rilru lama harsat na nei apa li nen chuan sailor moon bag leiturin dora chuan an kala pon atang an enrang lai chuan a police officer pakhat aron kalin an bag OMM mai chu aron lei tanai mai in chunga chuan lutin apa chuan kan leitur te in awachu deuh borbora police officer chuan ahrilru achiang lo ani ti hrehek lo le an beng deuh thuaya isung chuno pangzai dam tak le mi poisoi lo tak hi ani a apa in bag a lei sak lo chung po chuan apa chunga chuan alungoi lo chuang ho lova chutian na te a tho lai chuan a police officer fanu chu lian ne na chuan lo kalin a bag lei ang chu dordanga a om thu aron hrila chu dora chuan a chu no pang chuan a hruaya ma se chu huna chuan thil poi tak a chunga a thleng ta hlau mai theitom chu in tranpui atum chuti a boi som lai chuan ama lo mutu nu pakhat chuan apong sual ti le no pang chu a that ti in police ne na chuan a report ta a police station chunga chuan a thiam thu te soin in lama afanuin a nga thu te hrilin chhuale mai tur chuan li chuan an nge na chulai munatang chuan tlan chu atuma ma se police ho chuan lo dangin kut an thak zui ngal chumi zan khwa chu station lama chuan hun amang ta zoka atu ka chuan police te chuan achunga chuan thubuai chu an ziak lut ta a bek awanga phuba la in police officer fanu atha theinan bum chuaka ngain an convict ta nge ani rang takin zel lama li chu dalu ni in cell number 7 a chuan da in tang dang panga an lo omboka crime report an chiar nuwa tang ve dang te chuan an soi sazuya ma se thi tura shem ani ti an hriat nu chuan an to ve mai bok chutia bol te bega hun an man lai chuan tang ve dang te chuan li chu thil ru tu chuan an tia bol siam chopina chunga chuan an thil ruk chu an da ani an thil ruk te chuan ho to pa chuan an sem kwal vel dan dan boka an thil ti awang chuan tang ve dang te ngai poimo po a hlo kher mai chuta li ate pol leader chu pol dang ho chuan ti buain li a chuan a lo chan hlo maya tanin chunga chuan an ho tu pa a chana wangin an ho tu pa chuan lom thu soinan li a chu adu thang turin atia li a chuan afanu isung adu thu chuan a chang ta dai mai zoram pawalai khom pui nei ani lai chuan isung chu atan pui te chuan ruin apa li muturin tan ina chuan an hruai ta a chutia afanu an muthut chu ahlawmin hlim kher mai afanu chu pannain afanu chu ko antum afanu nena chuan ngaidam dil pa in achunga diklo taka hrimna le ko mek ani thu chu a hril ta a mase anin mu chung ero arei theingang lo chulai munatang chuan chhuapui le ngalanga ya atan pui te chuan aru ka chhuapui an tum mase ko khran ba chu akal man tlat yisung chu tanina chuan an hruai let le ta zoka
isung chu apa omna tanin chunga chuan a khosaveta ringot mai li chuan afanu amhangai sia atan puiten an hmu chuan poi khoitu ni thein an ngai lova ni aliam le meu chuan sel chung chu tanin ni po in lang lo isungin fiam na hmun an ringot to lia fanu chu an hlimpui kher mai apa tan puitene chuan in fiamin hun lim om tak tak te an mang ho thina nikhat chu apa tan puite chuan shemna an to lo nan isung chu chulai munatang chuan chhuatir dan an zong le ta a ma se chumini bo chuan tanin tang chuan ala chuak thei chuang hau lo zan kha chu zel veng tu chuan tanin chunga me chenau pang a omani ti a hre chuaka gart ne da chuan cell number 7 chu en fia tur chuan atia thei top chu in humhim tumma sela tanin veng tu chuan mu chuakin isung chu no pang en kol na lama chuan anda ngala ama li po sel khana chuan an khung ngal bok zan kha chu tan ina chuan kang mai na satak mai chuaka tang pakhat chuan a om na sel chu halin tang veng tu in mu chuan chan tumin abe ngala mase hal tu pa chuan tuial thei chu han lei belin a chunga lu thei lovin tang veng tu chu atang tareng mai chu ti lai chuan li chuan lo mu in chu tang veng tu chu a chan chuak ama li po in liam atur na sakher mai an nuwa tang veng tu alo har chu chuan li chuan a chan chuak ani ti le li a crime report chu adot ani arin thu te ama li chu mi sual ani lawani ti aring ta a isung po skula kal vela ta skul a thlen nu chuan an ho tu nu chuan engwanga skul kal lo renge ani ti le enge achunga har sat na thleng ti te chu an zota isung chuan apa in har sat na ato thu le ama mu theina na malak pui tur chuan angena nikhat chu li chuan afanu chu tan ina chuan a mu hlol mai afanu chuan angai thu le atel lo chuan a hlim lo thu te akianga omrenga chak thu te chu a hril ta a anin mu hun chung toy te a chuan hlim takin dar thalang phena tang chuan anin koma anin mu thei hun bo alo top ta tang veng tu chuan li le afanu in kom lai mu chuan li chuan afanu chu amngai tak zet ti a hret chuan an pu na chudot ani ti aring hlel tatel tel mai isung le apa anin then nu chuan isung po engma a in theilo alung leng chuan eng thilma ti zai a rel lo ani ber mai chung thil te awang chuan tang veng tu in a mu chuan isung chu fa atana lata a ama po chuan liani na tik tak chu hai chu atum tak khop mai lia crime report le file a statement then khat te chu enin chuda report dik tok lo a omani ti a hreta a chuba ga lia chuan ril rulama har satna anei ti le aril rulam boina mangtang kain chu khai chu an or lui tirani theima engem ti te chu angai to a chumi ani awang chuan li chu a khongain alaina tatel tel mai an nuwa phei chuan isung chu aro kin jela chuan a hruai lut ta thina apa tele apa tan puite nen chuan hunlim om tak an mang chhole theita ani tanin chunga chuan isung chuan tangsing an ho to pa chu le khachiar le zia te chu azir ti thina cell phone te chu kenglu tin tang ve dang te chuan man sakin an nupui fanau te chu an be thina chute exar ne an lak lai chuan li chu final trial nei turin an ron hriat tira atan pui pakhat chuan thil ti dan le ni dan te thu soi dan tur te chu alo hril ve mol mol an ho to pa chuan li a hian thil theng kha a hri chiang lo chuwangin thil thlan dan kha a thalak ngai to angai thu chu a soya an nuwa chuan thilom dan te chu an chui chuak ta a kha thil thlen hun lai kha thlasika ni thu le mei chano pangkha vur nala atol thuk thu te atluk pain a invon nge nana a hrui po mon brick lo om chuan alua atla ka mangin a hliam tur lovin athia chu thil theng no pangni khorkhela lo om lian mu chuan tranpui ngalin ama lo mutu chuan no panga pong swala that angin a report zuita khani in an ngaya commissioner nena khan athiam thu lia khan soin commissioner khan oilovin police ho nena poi khoina athlen ngai thu le tual thana athlen thu report siama case file zui turin anor ti ta theng chuan an hreta a
lia tan pui te chuan thei top chua puya chu kheisa chuan nena achan ngei theina na pui turin an in tiama thunei tu te zo na po dik tak a chang zel tur chuan an fui mol bok lia atan har sak tur zia aril rulam nan na awang chuan an thre chiang le ma se lia chu kheisa chuan a chak ngei po an bei sei bok li po chuan a then te hril ang chuan an thuron te chu azir ngun ve khop mai atan pui te po chuan li thu buai ngai to na konga pui turin tang ve dang te hnena chuan dil na an siam boka chuti lai chuan tang veng tu chuan commissioner chu muin lia chung changa thiam lo an chantir na a case chu chui thale tur chuan alo ngen ve mek boka lian training te anei lai chuan a public lawyer pakhat lokalin ani nen chuan anin muwa lawyer chuan commissioner fanu thina a mo phurtu a pu ani awangin lia chu thingei tura adu thule a fanu ero a him tur thu a hrila tang veng tu chuanin tang te petition an siam chu muin lawyer chuan a chu thil chuan tangkai na anei lo thule a pui theilo tur thu chuan alo changa reivak lo nuwa li le tang veng tu chu courtroom lampanin an chuak ta trial an nga lai chuan commissioner chu lo kalin li chu hremna a machan tur chu pom mai tur le a pom lawani chuan a aya a fanuin a tor tur thu a hrila chutia trial an nei lai chuan li chuan a fanu chan nan chuan commissioner fanu chu apong sual ti le a tha ngei ani ti in a soi taringot maya chu thil tang veng tu in lo hriat chuan just nena chuan li chuan ril rulama harasatna anei awanga soi ani thu lo hrilin ma se li chu thiturin hremna an ti chuak ta thova tanin chunga chuan li then te chuan li le afanu an him theinan tlan chu atir dan tur chu an ngai to a an mal ka Christmas lo thleng tur den chena chuatir ngei chu an tum ru hle para chu chiama chumi manga chulai munatanga chuatir chu an tuma para chu chiam na po an thokrim khermai ani telin lia hremna hun tur po atnai ve zel bok atan pui te chuan lia chu mi fel tak ani ti le nau pangpong sola thatzui du ril ru apulo ti chu an mu chiang hle a midang te hne na po lia le afanu chuan a konga pui tur chuan an ngen ve bok Christmas alo thleng ta yisung chen apa ku chuwanin pon lama chho pui turin angena tang dang ho pa chuan gar te local ma a an hun tha bo pel lo tur chuan an lo ti ve bok pona chuan an tlan chuan tur air balloon point alo muak taran mai le chuta air balloon a chuan chuangin chulai munatang chuan an thok chuak tan ta a ma seveng tu te chuan ron mu manin zuin tuma tang ve dang te chuan an lo dang amai ro chu van duai thak takin lia te chuan na air balloon hrui chu atang tatlat mai chu hun toi te Christmas tlaini tlatur in chun sen phut mai te le boruak thlifim tho heu te chu hun lim om an man top na ber tur ani ti reng afanu chuan a hre hau lo tanin lama chuan len la in isung pian chamte chu lim takalomin athil dona chuan sailor moon bag chu alo oma athil du mai apain an present chu isung po ahlim kher mai apa chunga te chuan lom thu te chu an soi mot mola lim takin hun te chu mangma sela lia hrim na hun po atheng don ta an kalma chuan isung chuan apa tan puite nena mangai taka an lo enkol na a chuan lom thu a soi mot mola tang ve dang te po chuan an khongai hle ani ti a hriat an mit tui an kaper do sok lombok lia fanu nena chuan apa thi tur thu chu zep sakin mun danga anin son tur thu chu an hrila lia po chuan athi na room tur lam chu pan chetin atan pui te po chuan an lo hupur pui hle an thlir zui vong mai chutia afanu nena anin then to tur tu chu li chuan hriom ti hle ma se a mela chuan lan chu tir lo rama tuma atop nan afanu chu kwa vongin athi na tur ruma chuan alu zui ngal isung chuan apa chu alo le hun chu alo ngak taran mai minute engamo zan aral nu po chuan aron le thei ta reng lo apa chu an ko vak bok afanuin ang kawani ti asyat vele li chu ain sum zolo chulai mundatang chuan tlan chuak thutin
afanuin alo nga dalampan chuan akal ngala afanu nena chuan ngai dam delin a mangai thu chu ashila apa chu orol chu amawina trap ta hom mai apa trapa mu chuan isung po chu trapin kalsan lo tur le nitin ama mutura alo kal tur thu chu ashila chung thil a thlen nu kuming emozat aral nu chuan isung chu ukil ni turin theitop chu in lekha azira diglo taka apa thina awanga digna apa ina mu thainan chuan chu case chu a appeal thale ani chu a testimony ro pui takawang chuan courtroom chunga ompo chuan in sum har antitlang le mai atopa chuan amitha apa nena air balloon an chuang lai te chu lo langin tuna chuan vanrama hlim takin alo muak ngeyang ti ring chungin movie chu alo top ta ani ole te khan comment section lama in ngai dante ron thirin inon soivel liam don dia video le peka in javain in hul evek kan tum don dia u photographer zirlai dan le a professor aim chuan thalak ruive to tak mai ama ina alak chu an thir duna aim chu dan thalak dan awang chuan alom lovin dan po chuan nuam atilo hle aim chuan idea thatak nei tur le samdei lo theng tura a in lamaleng tur chuan asom zuya chumit nu chuan photographer zir chuak to a thian ni bok nam nen chuan in mo in nam le stand chu anin mel tu in nam phei chuan angai na hle zana lo ni chuan dan a thian ta chuan a be sei lo taka thong thu tin a birthday in lom saka great chom projector pe in nam graduation laya an thalak alo niya anni po chuan chulai muna chuan din tirin atha chu an lak sak ve boka master grade nena chuan dan chuan ani zong ala graduate velo ti ar thulin mak antidun hle mai grade le nam chuan thathar lo om tura USA lama kal an tum thu hrilim dan chuan a project azo huna scholarship lamboi pui turin USA lampan atum ve thu te chu a hrila nam le grade po chu an thu hria ta fang chuan an lim dun kher mai chumi za chuan hun lim om tak mangin zan an ting ta ve ta a dan in lama alet nu chuan anu chuan ron bia in lam tlo ve tur le Saturday ya a in lama leng tura hrilin apute pian cham ani thu a hrila Sunday lo ni chuan dan chu an professor te ina chuan karin professor assistant chuan alo lom thahle in chunga chuan lemzia te chu en kwalin professor nena chuan helem hi tu ziange antia professor chuan azia ani thu le thathara exhibition om turatana anzi ani thu tele timle galer de graduation project ho chuana ani thu a hrila dan chuan a mathar chhop chhuwa chungchang te chu a hwa the underdogs chungchang te chu hrilim hriat chian a chak thu te chumi atan chuan a camera hlui a man tur thu le chu camera chu grade 8 ani laya anu nen atanga andei adi thu te chu a hrila professor chuan a camera chu muim chu camera chu a final project ti na a man ani thu a hrila camera chu pe in pangching tu chuan atia chu camera mang chuan mi sang pasari ni som pali chunga ala man ani chuan New York scholarship dong tur zinga atil tur thu a hrila chumit nu chuan den chu stadium lama a thian te nen chuan kalin a camera thar den chuan tha chu ala tranta a chutia infiam mi pakhat bop a tha lak lai chuan chupa kenga chuan thawar om hian a hria a midang tha alaka chuan alang ve haulo mai bopa tha chu hanlanon le in chuta bopat nunga chuan mei che tha hi alo ding rang mai hun reilo te chung chuan abo le hal dai maya chuti lai chuan nem chu lo kalin an pi dewa chuan grade po chu alo dinga chutia den le nam in holo ti hret taka anin belai mu chuan grade chuan athik ta hle chumizan chuan dora chuan akala dor nei to pa chuan bracelet var chu muin chu bracelet chu mi thin lung ne theina ban pun ani thu a hrila chu ban pun chu lein grade chuan nam chu apea chu ban pun a pek nu chuan hanin zui ve vioma sela grade chuan alo bum reng ani ti a hria chuan nam nen chuan anin then vele tamai boka chumit nu chuan dan chuan bopat halak chu zir chian na nein chu ti lai ve thung chuan bop chuan thom hriat aneya
den chuan Bob thalaka chuan thil dik lo a om ti hre nga len chuti lai chuan Bob chu in chung fen a chuan in khain aloin oklum der mai atuka chuan den chuan kuddo pakhat hi mulein atha chu alak sakta a chumin nu chuan professor mutur chuan kalin Bob atha alak chu amua professor chuan lo enin tha ati hle mai thalak dang po chu lasel tur chuan atia atuka chuan restaurant pakhat kumsom nga zeta upa a chuan kalin chu dor thla chu den chuan lak sakit choti lai tak chuan dor nei tu pa kiang a chuan mei che tha alo lang thuta den po chu aphuzok mai nem chuan a American lai chu Juan Khan aman thin thu le ani chu heart attack awanga a thi thu a hrila choti lai chuan nem chuan phone call dongin Bob chu a in ti hlum thu hi an lo hrila atnuwa great chuan Bob thi dana chuan ring hlel anei thu le ani chu rolpan lo ni im silinga a in oklum thailo te in nem chu alo hril ve boka nem chuan gen social media account chu enin depression anei ti chu a hreta a thian rin po chu an en kual boka atuka chuan den chu apute birthday lomin in lama chuan a ho a apute chu a na tho thin awanga lungoi lo zet chuan anu chunga chuan alo ang buan maya apute chelpa chuan tuna chuan kalo le to alom ti in tha ta chu an la a chutia cake te an zailai chuan den chu ang camera manga thalak saktur chuan an tia anu ala tel ve lo thu hrilin anu hna chuan akal ngala anu hna chuan apute soikha adik che ti hrilin hlotlin na kong an zo don chuan chungte thu an zom angai thu te chu anu chuan alo hrila chumit nu chuan kalsonin tha te chu an la tran le ta a mei chapakat piano tum lai tha chu lak sakin chudi lai chuan restaurant nei tu te chu lo lang ve ringim an ni nu pa chu melra pomseta in thak thutin den chu an ron bei thuta den chu harsokin amumang alo ni reng mai ma se thom she chun zomin thil khudum zam ral chu a muzui ngal ma se avuna chuan thil pa ngai lo tak aum ani ti chu a hreboka lelama ve thung chuan nem chuan Bob a in ti hlum na mun chu a thlenga chulaya chuan an kot chu lo amin kot chuan infirmi te chuan pressure sang tak noya po be se na sang tak nen malam an pan thin aninga ya Bob hi a in ti hlumang ti rin ngai na ka hrelo alo ti ya nem chuan Bob hian ril rulama harsat na anayem ti ya zotin an kot chuan anei om ka hrelo Bob hi mi hlim thei tak le kom nuam tak adi ti ina changa zana chuan den chuan mang nei le in amanga chuan restaurant nei tu te chuan mi sang hi an lo thata har sokin atnuwa chuan professor nena chuan akalta a professor nena chuan a camera a man ti hian thon thu anayem tha alak sak pakhat chu athi ti in a hrilta a professor chuan kan va hian kan thivek don alom zona poimo ber chu kan dam chung hian engtin nge kan khosak ti hi ani nang engti om nge idu tin alo changa dan chuan adu danang taka om thei achak thu in a chang mai professor chuan a thalak sak tur chuan an tia atuka chuan nem chu dan mutur chuan lo kalin dan chuan thinrim tak chuan alo bia a nem chuan athil mule hret chu den chu a hrilta a chumi zo chuan arin mutur chuan an kal le ta ani rin chuan jen notebook chu pein nem chuan jen hian hrisel lo na engemo thilmak ti na ang chi emo hi anei thinem tia zotin rin chuan nam hna chuan jen chuan rilu ha ruk na le hlim lo ruk na riau aneya doctor pantura hrilin ma se ani chuan alo dulo ma sen sen chu adam thalo ti ka chiang an nuwa phei chuan jen chu tha in ti boin chu tha chuan athat tin a hrilta a rin bok chuan jen chuan thil ti theina mak tak mai aneya ama po athil tia chuan a in ring tok thin hle khati a thi nu khan a tha chu tha an lak sak hotia chuan an mu thin thu a hril boka chuta nem chuan hriat chu anei thutin den thalak then khata denan atha mu asoi kha ani ngei a ring ta a chulai mun chu chua san zui ngalin lelama ve thung chuan great chuan dan nena chuan an team te in bu se na chung chang chu hrilin a thian te chu thala tura an lo thlen to thu a lo hrila den chuan mi hausa te chuan an du an ti thei tia lo changin
a chan dan awang chuan grade chuan mak ati dewa chumi nu chuan grade chuan nam hne na tangin call adonga moin lama eng camera nge danin a man tia so tin grade chuan digital camera pangai ani thuina lo chang maya chumi nuwa grade le nam chu in muin nam chuan camera chung chang chu a hril ta a nam chuan zen notebook chu en kwalin chuta zen chuan satan bible chiar thin ti a hre chuak ta grade chuan dan chu be ngalin a camera man chu SLR ani thule chu camera chuan an chia adon thu a hril ta chu ti lai chuan team ho chu thara vin ti boin an ni ho chu in chung atanga zuang kha in anin te hlum ta vek maya atuka chuan grade nam le dan te chuan camera chung chang chu an soi ho ta dan camera chu a hrang in an hria chu thuwa wang chuan den chu a thin rim hle chu ti lai chuan anu chuan ron dia in anu mutur chuan akal ngal ta a nam chuan camera chu horin camera chanchin chu professor zo atum thu a hrila an pahni chuan professor chu to in nam chuan zen le midang tang thi dan chung chang chu zo tin camera chu khoya tanga an nei nge ti chu azota chu camera chu ata ani thu le zen khan a man thin thu te a hrila nam chuan chu camera chu mi paruk lai dan man thu le an thi thu a hril chu thu a hriat chuan professor chuan a thla chu lak sak tur le a thi ve MT fia tur chuan alo tia chu tia tha an lak lai chuan background na an man lem ziak chu a cheta tlat mai nem hlau chu chulai una tang chuan akal ngala grade le dan po chuan sui ngalin mu anei le nei lo an zota nem chuan anei lo thu in chang ma sela camera chu ti chia a pai tur chuan a tia ma se dan chuan camera chu chu sakin thin rim se chuan a chua sana subin nu chuan damdo ina chuan kalin apu ni khurkhelawa chu atlo ngala professorin a camera madnan ninga chi anei to ti a hril chu hrechuakin apu tha chu alak sakta a ma se ani po chu athizui ve ngal mai bok ni tam tak aral nu chuan ten chu apartment lama chuan omin thom a hreta chu thilawang chuan a thalak to sa te chu paidarin a camera chu avom boka a camera chu a cheta a thak taka cheta wang chuan anui te chu azahle mai chu vele ama chu tipoi tu omin ani de khuat thelo chuan aom zui ngala a nurei vak lama chuan ron harin a camera himpiala do kana lawm chu muin a hlawlu tuk chu polama chuakin camera chu avom bole tamak mai chumin nu chuan prank chu lo kalin adin mun aron mu chuan a thalo le ti hrein a camera vom bo bok kha lo keng le in a tha chu alak saka chu vele a mel chu rapom zeta in siam chezui ngalin den chu a har zoka amumang alo ni le reng mai chuta a camera chu himpiala do kana om chu muin a hlawlu tuk chu in ti hlumatum ta a chu ti lai chuan phone a chuan message lo thlengin a en chuan thala tura som na hi alo ni ya changlet ngalin a thona alak sak tur thu chu a hril ani atuka chuan model thalak sak turin in buat sain chu ti lai chuan nem chu lo karin thala lo tur le chulai muna tonga kal tur chuan atia model akal nu chuan nem chuan a tha chu lak sak jok tur chuan atia ma se den chu thin rim taka omin a camera chu avom le ta lelama ve thung chuan professor chu ram huai lo ni ringin den chuan mi tha atumber ani lo thu soin grade chuan engkim a that le tur tho in a lo nema nuwa nem chuan website pakhat danan alo to thin chu muin professor ina milem an mu ang chia chu an mu chuak ta chu vele den chuan ama a kut to alo mu to kamulein ara ple maya athalak sak tho chu rilin amale piano tum tu tha alak sakte an thi velo thu chu a hril thalak thren khat mit thi to te an mit a mu thu le an ni pani te thalak mit ero a mu velo thu a hrila chumin nu chuan camera chu tornei tupa nela chuan muim chupa chuan camera hi mit thi to ta ani ngai arin thu le a tharau point a chengchin ngai ani arin thu alo hrila nem chuan milem zia chungchang chu zot le in den chuan chu lem zia chu phau chu tura ro mat ani thu alo soi thua ya dol nei tu pa chuan chu lem zia chu satanic hota ani thu le helem zia nei tu ta chuan thil ti theina na satak an nei thu le helem zia thil ti thei tak hini tur hian mi paruklai anin hlan thu te helem zia le camera het in kung kaina nei in anei tu te tharau chu an lak sak thina
nak tu khi tharau la tu te lo lan hun tu chu ani he bracelet thi in or ani chuan in himang te in den chu alo hrila chumin nu chuan exhibition lama chuan an kal ta hloma den chuan professor camera mangeya an thalak saklom chu atum mani chuta an pathum chuan in chung lama chuan lutin thada chula in chumi zo chuan studio lama thalak te en chian tum chuan an kal le ta a thalak then khat te chu an pa ngai lovin then khat chu an pa ngai ya mak an titlang hlom hle mai chu vele great chu boy thuti den chuan a bracelet chu a or tir ngala a pa ngai vele mai bok chulai una tang chuan chu an tum ta a ma se an be sei lo takin an kalkonga chuan ruang hi alo le reng mai chu vele chu ruang chu che thutin an lam chu aron pana chulai una tang chuan arang arangin an tlan chuak ngala chuti lai chuan bob atha chuan den chu alo pota great chuan lo pui vatin an tlan chele theita hlau chulai una tang chuan chuana turan zonga ma se SLR camera ina atha alak sak thito ho tha chu an ron lang ta thut mai restaurant nei tu pa tha po chu alo langin den in chunga om chu aron beya den chuan athai ang alo beile tin nam le great chu tan tur chuan atia nam le great po chuan kongka chu muin alo in kaltlat mai chu vele tharau an lampan hi muin chulai na tang chuan an tlan chele ngal chu ti lai chuan den chuan restaurant nei tu tha chu lo tlan chiat sanin theatera chuan aluta chuta po chuan bopa tha bok chuan aron beile chu vele athalak sakzo a thida tharau chuan an ron beita lelama thung chuan prime tharau chuan nam le great omna chu thengin great chuan a camera chuan alo chunghek ek mai ma se prime chu apa aya chakin am beile ta great chuan nam chu tlan chetura hrilin great a bracelet bun po akuta tang chuan atlata chu vele great chu a buai ngalta ma se nam chuan lo nam son fakin a him ta ram chu ti lai chuan a in ven na lung hlu a or po chu tha in chu lung hlu chuan chung tha te chu amal mal chuan a him khom ta a nam chuan tharau chu an bawani ti rangalin chu vele rap thak taka out thom chu an treta chu ta ram hoi chuan ron be tu tin den tharau chu la ka tuma zui zele chu ta professor chu lo langin a hun top to thule a pui tur thu a hrila professor chuan role film petur chuan angena ma se den chuan tlan chian ngal tumin exhibition antina mun chu athengta professor chuan mi paruk atha te ati dangnam thei to lo thule adu zong takti sakle tur chuan alo tia ma se den chuan amale ama thain lak sak tura ti in midang an torzel chu alo du lova chu vele ram huai omna chu azuang pheita alo har chwale meu chuan professor le anu nam tebula chuan lo omin role film chu petur chuan atia atopa chuan den chuan role film chu pe in ki chin hi alo nia den chuan a original jok chu ti dang lamin nem a original jok alo pe hi alo ni professor chuan huna top tak tak ta tia hrilin chu vele professor tharau chu ram hoi chuan lak sakin movie chu atop ta ani maya le dini te chu Jakarta a tollbot collector na thoklai an nia maya chuan dini nena chuan mi pakhatin kar khat chung a thli thlai reng to thule a tol chu jan khata ngot po voi ni voi thum te a tan tlang thin thu chu a hrila chu ti lai tak chuan chupa chu ron thengin maya chu alo zamril hle mai a pia dewa chuan kar chu dingin chupa chuan alam aron pan ani ti maya in a hria chuan a hlau hle a dini chuan office lam call sakin kongka le tukver khar vek turin a hril ngal chupa chuan maya omna tukver chu aron chum chiam chiama maya chuan security guard an local mek thua hril ma se chupa chuan maya nena chuan har sari khua ami rahaya ani le ni lo alo zota chupa chu kalsonin akar ahman ro om chu avalata a maya chuan a hlau hle mai tlan chet atuma ma se atupal hlau chupa chuan ron bein amala chuan azaya athama chi chuan police ron thlengin chupa chu an ron kap ta a atnu dewa chuan maya le dini te chuan thomna dor an siama ma se an tuang lu tuk lem lo maya chuan anu tei boral ta bungro jinga thalak hluya chhar thule anu le pa anni arin thu chu
dini a hrila anu tei chuan ano pan lain rahaya ti in alo ko thina ma se maya tia a ko chan ero maya chuan a hrelem lovani thalak a in chu kokin an boina chin fel na tur chabi ani thu a soya maya in amala hliama zu en chuan paper te takte a chunga thilin ziak a hmuwa tha alak saklai chuan dini ron kala paper chu komota chuan a thau pha dai le ngal maya le dini te chuan in chu siam tha an thral theinan in zong chuan hari zo sari lam chu an panta a dini zung tur a kalai chuan maya chuan university lecturer pakhatin ron be in tong sang sang a thiam thu aron thril ta a maya chuan thalak chum mu in an thil se om sia chu azota tharau boin ati boilo nana an thu cham pual thin ani thu a thril ta a ma se thala kami ero mi sual siam ani thu a soithung dini ron le tin chopa chu an hnunglama chuan a thuson a nu dawa chuan maya chuan pol lama me che pathuma muwa enga ma ngai lo ma se an ma ni bok a mu non le nu chuan lau tak chungin dini chu a hrila ma se alo oi sak lo jingkara chuan pa chuan khopon ata in chutatang chuan sakor to lai lir hangin khuan panta a khal to pan hena chuan an khochan chinte chu an zot vela ani chuan an khopa saptari chu tun nai maya a phur howagin chu khwa chu a hriat de chau thuina changa papet siam thin ani awangin saptari chu alar hle he khwa an thlen chuan saptari in lampan turin an ti a an kalkonga chon maya te in chu an hmuwa an rin aya alo len awang chuan mak an ti hle mai maya chuan a khal tu pan hena chuan in chungchang chu azoda ma se engma alo hrebik lova saptadi in an thlen chuan a business card pe in akal san hala saptadi bula inge an soyang ti vel an boi puilai chuan saptadi anu misni chu in atang chuan ron chuak cheta dini chuan saptadi mu an tu thu a soi chuan misni chuan ina aum lo thu le atuk zinga kal le mai turin lo ti a maya te ina chuan an kala dini chuan maya chu kumeng zat ani inge khopuya apem ti azoda maya chuan anu te in kumnga ani in apem pui ani tia hril thin thu asoya chuti ani chuan chuin chu kumsomni chunga rok to thin tina ani dini chuan chuada khonwar chu chi in bualin azonga maya chuan chuara thalak hluite chu alo in ve thung maya in thalak en lai chuan mei che pakhat hian aron pan ma se dini alo ni in chu alian si a an hral ani chuan sumtam tak an mu ngei tur thu aron soya maya chuan thalak alan ve mi lo wang chuan mak ati hle mai chuti lai chuan pon lama chuan thoman thria khwa chuan mi thi an lo nei hi alo ni ya an kho than muala te chuan maya inu le pa than chong chuan an kalta a an zon kwal deuh nu chuan an hmuta maya chu thuin an tharau ha dam theinan chun atong trai poka an kalsam ton chuan dini chuan no pang thana tam em awang chuan mak ati hle mai zana chuan maya chuan thom freina har soka a hlau em awang chuan dini kai tho atuma ma se dini chu a har thei tlat lo thom a hriat non le awang chuan en fi atum ta a thom na lam apan lai chuan tukver atang chuan ponami dingreng chu awamuta tukver chu hungit ave en chianga kongka zona chuan mei cha pathuman lo dingreng mai kongka ava hon chuan tuma amule silova chuti lai tak chuan aw thoma hria in pakhata chuan nu pakhat hian naw alo neya ma se sapta dei chuan lo te chu la in tuya chuan a hnim hlumta a atuk zinga chuan maya le dini te chuan mithi an nei le ti hrein an zui ve ngala khwa ami te chuan no te an vuilai me kan va hmuwa mi puin an ni an ron hmu ve le chuan kalson ngalan tuma ma se ting turin an ron tia sapta di churan kalin aina ama muturin an kalti a hriat thuaran soitatlat mai maya chuan wayan chungchang le khabuzia an tu thua soya sapta di chuan in biak an tu chuan anina kal le turin a lo tia chumi hnu chuan dini chu in pual tura in lama ho in maya chuan ei tura zong thung mun pakhat atongin ei tur chu la in rati nena chuan in rau san to lian tak chan chin chu azata rati chuan anau pan lai chuan chung ko khat an chen thin thu alo hrila anunga pitar chuan mi sual taka chen thin thu le
nat na hlau tak an hu chhe thua lo soi ve boka in lama chuan khuami mi pahnih te chu lo kanin dinin hnena chu ina chen chu an phal lo ani ti an lo hrila chu in chu hmeichhe pakhat ta nei in document zong po saptadi an a kol vek thu le document te anei tu hnena apek atum le saptadi chuan chunu chu alo nga reng thu an thril dini chuan an hmeichhe soi ming chu ra hai ani hem tia zotin ama ani thua soya chumi te chuan saptadi ya chu ni thum chu an khua chho sana tum thu soin document apek le thainan tuna va mungal turin an tia dini chuan chumi te chu mu alorem ti ve mai poka chumi te chuan saptadi chu khua in pakhata omawangin an hruai thei tur thu an ron soya saptadi omna ni an soilam panang kallai chuan dini chuan ring hlel dova kirle mai atuma ma se chumi te chuan an lo dang tlat mai dini nama tha an tumani ti a hriat rwal chuan atlan chenghala engemaw chen atlan nu chuan ake ulin atlupal ta hlau mai anni chuan ni khorkhalovin anon siam zui ngala maya chu eitur kengin ina chuan alo kira dini awmlo ti a hriat rwal chuan biak tumina khola ma se akol tang thei tatlo dini chu aladling zongin an khaya chua ram turin angen na sa hle mai sapta de chu aron kala dini chuan ti sual anei nei chuan ngaidam ram turin atia misni churon kalin dini shokrui chu aron chat tamaya naw nei mai turmi pahni annom thu soin an chewat watani chuan an la chan man nge yarin thua soya dini zonga maya awa ve lai chuan saptadi in thengin a thriat nu asan thu awa hrilta a saptadi chuan zong tura mi atir tur thu soin adu ani chuan an ina chuan lo nga thei thu a hrila maya chuan lom thu soin a thriat nu zan ve adu zok thu in alo changa misni chuan dini vun chu tlangbana chuan phovin chumi zan chuan saptadi chuan mi pui hma a papet so aneya a papet tharte chu dini vun atanga asiam an ni le ngala maya po chu so a chuan ron kalin a thian nu bo chanchin chu aron ngai vena mi pakhat chuan huntina an son to thule an mulo thuwa lo hrila maya chu aril ru a ha to hle mai dini kole tumlai chuan no pangte hian ron kovin naw nei lai awa mu a chunu chuan no te vun dei lo hi a hringa chu no te chu saptadi an pe a saptadi an no te tuya hnim hlum lai a mu chuan mak ati kher mai maya chuan thoma nei pal hlau maya en fe turami ho an ron chwa chuan rati chi an muwa rati chuan no te mu adu thua lo soya ma se ho turin lo ti thung rati chuan maya chu aburakal tura somin midang ang ani ve lo thu a hrila maya chu ina ashwai ho a an khua chuan an chia an phura wangin kumsom ni chung nau piang anom to lo ti a hrila chu in ruak lian taka chuan pa hausa tak le achung te an cheng thina chia hlo tam tak nein an zinga pakhat chu saptadi anu hi ani chupa chuan fapa donong so nein donong so chuan apa hausakna chu aro chuna papet master ro pui tak nein papet siam po athiam hle sinta an khonula mel thaber mai nu pui anaya van doi thak takin kumthum nuwa po fa an nei thei tlat lo mai kumngan nuwa chuan sinta chu arai ve hlau maya ma se naute chu vun nei lovin lo piang tlat chu ta tang chuan donong so chuan khuami tenela ingkung kai chu adu talowa reilo te a khuami mei chano pang pathuman bawa ni khat chu donong so le afanu chu awai khana tan mi ten an muwa no pang po chu a hriselin a mel thale mai chumi nuwa no pang ming chu ra haya ani ti an thria no pang pathum te bo chung changa ra haya pa chu ain rol ti thu thang aron oma ma se tu man an ma son ngam lawani zan khachu sap tari chuan donong so chuan tharau sual laka afanu him theinan toy thalo black magic aman thin thu asoya an nuwa aril ru chu boin anu puile achung te thatin ama po ain that ngala an chialo pakhat chuan no pang chu chan himi khopui lama apem puita nei na soine chuta tang chuan an khua chuan an sia thongin naw piang apiang chu vunei lovin an piang zela sapta di chun an sian chu theinan chuan rahaya vun chu an lipa avun mang chuan papet an siam ngai ni ina soya sapta di le khomi te chuan an thilti mai ngai to a an boilai chuan misni churon letin hei chedik lo so kan man ti aron soi
ti chuan mi pui te chu kau khomin an mei che zon chu an khuwa om thu an rila zon ngal turin an ti boka rati in ei tur la tura akal lai chuan maya chuan Jakarta ama tha tum tu pa thalak banga alo in tareng chu amua rati hnen a chuan tunge ani azota rati chuan apasal ani thu rilen thathum kalta khan damna zongin khopui lam apan thu soipa chuan arai nei ti aril boka rati pi chu doi thiam ro pui tak nei in ani chuan mi in tharau sual nen an thu an thuna an chia aum to ani chuan ti re thei ani to lova ti in chuwang chuan thatpo ni se an chedang a om mai dona maya an tha po in an chia re pha ring no ani chuti lai tak chuan kongka chu tuemo hian aron kik takar kar mai maya chu do kan hnoya abi ruk tir hala mi pahniron lutin rahaya chanchin ron sot rahaya emoti in sapata dian meche panhi thata anvun papet siamnara man to thu an ril boka rati in chuak tura rilai chuan pakhat chok chuan sual a chuatlat rati chuan chemte a ngonga tinin ama ain thatani chuan a thana win an ni panhi chu ati boi tur thu asoya hlau tak chungin an tlan chuak ngala rati chuan to kan hnuai tang chuan mai a hruai chuak turin a thrin te chunga thil thleng awanga poi ati thu rila maya I phone chu dilin nano khola khua police ron hruai tur chuan atia police mutura an kalpa chuan maya chuan rati pasal a hmu thule tha atuma wangin police ten maya I channar an ka hlum thu a rila rati in chu thu hriat chuan aril ruana khermai mase maya chuan ngai damadila sotilai chuan nano le police officer chu an ron thleng police officer chu an khumi tho alo ni tlat chupa chuan an khua him thule ami cheng te an fel thu nano chu a rila a phone pe tura ti in anin hnial boya nano chu aka plum hi mai phone chu la in maya khola mase maya chuan a phone chu alo paisan man phone ring na lam pan chuan ni puite chu an tlan hala an lakatanga an tlan chen na lama chuan kongpui thlengin kar lo tlan chu ati dinga pong swal tuin mi an umti soin tran pui dil ta a chupa chuan karalo turati in an tlan hal mase chupa chu ram huai fun in lip chuan ron ti boin akar chuan thinga suwa maya chu ata chuak non mai me cheno bang pathum chu mulea an singa pakhat chuan ron panin hun kal to chu a mutira sapta leile sinta te chu in mangai takan lo niya mase sinta chuan dongso chu a hausa ka wangin aneya mase kumthum nuwa po fa an nei thelo wangin fanei tu in sapta di nen akir le a mase sapta di no chuan manin asama akeka asam zailak saka sapta di sam lavela in sapta rian engkim a thengil thainan le anno patlaya athi thainan doi thalo amang ta a ningaman sat nuwa santi chu sapta di muturina kalle a ma se ani chuan alo hreto haulo mai donong so chuan note chu afa a angai mi a afanu vun nei lova piana wang chuan doi thalo lam aboi pui tran ta me chano pang pathum kitnapin a thata an vun manga papet siamin a thoi ta rahaya chu adam phata ani mase rahaya chu me pathum te tharau chuan anti boi thina chu wang chuan apa chuan lekha zekin ram huaiten anti boi lo nan amala chuan aphum sakta a nikhat chu saptadi chuan dunong so chu bayin a thut thenga chuan a thu a chung te song song thatin santi po chu a that ve a dunong so po chu a that ve le bok chung no pang te chuan mayan nena chuan an vun te chu an ru omna da turati in chuti ni chuan an chia top tur thuan rila rati chuan aron kai thovin chu ta tang chuan a hruai bauta an kalai chuan maya chuan no pang an chedong lanung chun chu mu adu thu a rila rati chuan a hruaya ma semi panau pang vun nei lo a mu chuan maya chu tlan chuak ngalin sapta di in akala almera abok chu ala a rati in enge ani azo chuan me cheno pang bauta te fun ani thuin maya chuan a changa maya te in hnuai a chuan karin no pang te ho ro ro chu an lai chuak ta a an vun tenen boxa khungin leya chuan an phum le a chuta maya chuan me cheno pang pathum te tharau boro ka azam ral lai chu amwa rati chuan chu mun chu chwasan ngal turin atia mase maya ero chuan an chia abauti a hriat chian ma chu khoyama kalatum lo thuin a hrel chuti lai chuan misni churon kalin chu ina chen ve thei thu thu le sapta di panna mun ani thu aron soita a
maya chuan rati chu naw vei mek hna kaltur chuan tira misni chuan saptadi chu dorong sa unaw pashon ani thua sei maya chuan heng song song thlen chat he mi si thiap lo ani thu le an chia thlen tir tu chu ama ani thu soi lai chuan misni chuan maya chu tipal thil thu wang mai maya piang ani awangin a tha nge ngai angai thu aron soi ta a mi puite chu ron thlengin maya chu an ron peya ni khurkhelo chuan om sui maya chu hlan tuminam phur peta ani chuan anon zo turin ange na sahle ma se sapta di chuan anti nge angai thu soya maya chuan an chia about to thulin me cheno pang pathum te thara vin bia in an ro ro le papeta ta an siam an fun te chu phum tun tura an thil tu soi an thu soi anga ati vek to thule ama chu sapta di le santi te fanu ani thu soi chuan sapta ri chuan makati he maya engkima thaikin theina na mi sti toy fun te po asoi tel ha sapta di chuan thuri kanile ni lo anu zo chuan ani chuan a ngonga chemte da in maya nge ama ahlan don ti an lo zot let sapta din maya tha atum lai tak chuan rati ron thlengin naute thatak apian thuaron soi misni in maya vi tuma aron pe chuan sapta di chuan lo manin a thinrim le aza ai mawak chuan a shoka chuan a inzai misni chom tilutuk chuan a shoka inzain a fapa azui ve ngal rati chuan maya chu ron chuin kalbo turin atia maya chuan khua chu a chua san kum khatnu chuan an khua chuan naw an chiana sahle a chan chu misni chuan an chul chu phorin ai sak thin wanga lo ni ole ti khan movie chu alo top le ta a video mulam tak tak nen ale peka in mule vek kan tum don nia